ka channel clear tu te chibai ka buk le ve ka cheu hei tuna kan hmu ang hian rutuai ani a rutuai pickle masala chi sang sang man ngai lawa olsam taka tui de ubok sia siam dan kalau tilang dona kan rutuai te kha hei ti hianin sinte te in kan chananga chuanin kan chan zuwa khanin kan chhum sau phol don ani kan chhumanga alo so bor bor thleng kha kan chhumanga minute thum vel kha kan chhum so bor boranga I chhum min lo tur ania chhum so phol ringot tur ani chuanin minute ni vel alo so bor bor nuwa khanin atui kha kan bun thli anga kan da thli thlor ri don ani hei hetlai mi abela te deu wangin hei hi alo so bor bor to hei hi kala chhuak anga ti hianin thleng popa te mo chome kan silna ang chia te ka tianga kan suak chhuak anga chuanin atui kha athli thlor that thleng kha kan da anga kan da hul don ani ti hianin hei ka da hula kada hul zon huwa chuan hei thlangra ate amo manrua kan nei ang anga khanin kan da anga hei hi nia satha chuan chumalik te po phawila apoilawa phawro thup lo tur ania atui pai te kha a hil tok ang vel khatiang ang ani thleng kha nia kan phau don ani chutiang anga kan ti chuan enge thatna kan ti chuanin kan pickle siam kha re tak chelawin kan ta tha thei don ani hei tuna kan hmu ang hian hei masala kan man tur ania pachpuron masala antia masala chi sang panga in pol ania ti hian pachpuron masala ti hian a packet te po in leitur oma chuan red chili powder hi a color arong siam tu turatan le ati thaknan chili powder marcha dip angkha kan mangdon ani hei kan rutuai phau kha ti hian kan hmuang hian alo hul thatto ema hetiang anga hul thataka kan phau hi chuanin kan rutuai pickle siam kha rei tak kan da tha thei don ani hei masala kha kan rutuai siam tur atam le tam lawa zirte kan du chuan tlem te po kan tel theia tam deuh po kan tel theia keimani thu ania engma chu tiang za tel tur ti kha omlo kan thu ania ate na engma ngai lavin kan du tok kan tel thei ani ti hian ka kang muya reivak lau ka kanga chumi zo ka da dai le a chuanin hei ta hianin pickle kha kan siam chan to dona ta hianin tel tak kan ti ang chi kha ka manga hei chuanin alo lum deuh khanin so thing le purun war ka her soma her koi lo turania choparan ti ang chi khan kan nei chuan kan heranga ani lo chuan chemte in kan chananga sinte te in chu tiang chuan kan telanga chop an ti ang chi le grinder ra kan her koi nuai ang kha a in ang lo ema kan tel zat ka in ang chia ma sila atui dam te enge ama omdan shim a texture kan tia kha khang kha atidang de the ani ti hianin kan kanganga te la hianin gas asima kan tianga chuanin meina lote in ti hianin purun varle so thing kha a heljim alo je thleng kha kan kang don ani chuanin hei masala pachpuron masala ka kan hui deuh ka kha ka her soma chu ka her som kha ka tel ta a chuanin hei red chili powder a thak lo rong siam tu tur kha ania heng ti po hi kan du zat kan tel the ke mani thu ania engma chu tiang za chu tel tur ti kha om chuang lawani chuan ai eng po ka tela thir fian te thum vel ka til ani ai eng kha chuan hei chili powder hi chu a thak ve thunga ati thak tu tur kha ania
chuan hei pawh hi kan duh zat zat kan telh mai dawn ani a thak kan ngam deuh le kan telh tam anga a thak kan ngam lo deuh le kan telh tlem mai dawn ani ti hian kan masala tel te hi kan chok nok anga ti khan tela mei simin gas simin kan kanganga kan ut lo tur ania a ut ka chuan arim te alo danga chuan alo khadu a masala kan kha a ut chuan a ut lo tur ani chuanin chi ka tel le a chi hi pikala reng hian chi hi a allam deuh hlek zel hi a tui du a chuwang chuanin chi pawh kha keimani du tok kan tel dawn ani pickle siam te kan du china masala chi sang telangaya masala har satna kan nei china wangin kan siam du ang te pawh kan siam theilo fo china ma se rutuai te mau tuai te kan nga em a hei masala chi sang man ngai lawa mizo mi puitena pickle tui tak kan siam thei dan tur ti in he video hi karon siam ani chuanin hei kan rotuai chansum kha ti hianin kan tel to dona tuna kan tel ho zong kha ania chithum vel lek kha masala kan manga ti khan pickle tui tak mai kan siap don ani ti hian rotuai kan tel nu khan kan chok anga uluk takin masala te alo kai rual theinan khan ti hian kan chok don ani hei arong ti hi amoi em meya arim atui boka ti hian gas si ma minute som ni vel kan chuang anga akhat tokin kan chocolate drink bokanga abet te akang te omlo nan khan akhat tokin kan chokanga minute som ni vel kan rotwaya tuila omte khang zong kha kan kang hulanga rei tak kan da cha thei don ani thatam tak kum khat te po kan da cha thei hial don ani kan lak chwa don piangin fian fai te kan manganga hul cha te kan manganga khatiang ani ka chuan fridge cha po da ngai lovin thlatam tak kha rotwai kan da anga ai rotwai omlo huna te ti khan tui takin kan ei thei don ani ti hian minute som ni vel kan chuan nuwa khan kan da dai da panga chumi so abom tura kan da don ani khati zong kha nia tu mutalin in lo changkai